Ramchang Gangjok, America te Europe te hemi developed countries kan ti hian thalai ten Kohran an chua san na se mema an chua san chi lo poni se disengage an tia anwa tel to lo tan va active to lo ta chung thalai za zel som sari tanga somriat vel chu Kohran tang hian inactive to lo nin tia ni adi khopin ka ria hei sabram lama Kohran enkol country an teng te ka zot thin an Kohran thalai za te ka zot thina thalai active za te ka zot thina an claim son zia mai hi min ril thina chu mirama le sabrama te chau thleng tur hang kalo ngai deuh thina amai ro chu hei Kohran sang an thala in khom na te Bible Society lama campaign ting kan han kal chaw chumi tanga ka thil mu min shock deuh mai tu hi oma chu Mizoram a hian zirchiana tak data om chi alo na ama chu Mizoram ka thil mu chu Mizoram a hian thalai program an tel tlem to zia Kohran thalai program an tel tlem to zia kha ka hmutlat maya hei en Kohran ma ka soi selo kan in ang tlang ve ka Kohran te atla between Presbyterian ani mo Baptist ani mo Salvation ani mo Seventh Day ani mo UPC ani mo alem chong lawa Kohran member thalai member zanga borvel an oma hian za po hi ani khom tling mang lo ani chu po chu campaign kan nei don lo in khorve veu thin ka ringa Kohran lian hi in khom person atleme mo ti mai turani an thala in khom pui lian te report te kalo bi ve chen chumi tang alang chiang ta mai chu Mizoram a po hian thalai Kohran in engage tum to me lo tel ve tum to me lo hi kan nga mai ni chu ta chuanin engtin nge thalai te hi Kohran a hian kan Hnuh kir le theng ti hi ngai tu tham tak mai nin ka ria research sen beya Berna group te tin Pew research atang te khang tang te kha kan bi kwal thina khalama data kha chu soiveu ka tum lawa thui tak soi tu roma he me hian ma se kha reality lo ni ta ka chun engtin nge Tleirawlte le thalai ten Kohran an mangai le theyang engtin nge an Hnuh kir le theng ti hi ngai tu angai hle in ka ria hei podcast hi ka soi fo thin to angin ni tin ka ron ti don lo podcast chu atlang he ti ang chi thil han khel anga hi chu ka ron ti deuh zau don ani ka ti to kha tuntuma po hianin engtin nge Tleirawlte le rol tharte thalai te Kohran lama kan Hnuh kir le theng kan Hnuh le theyang ete kan hip le theng ti hi ka ron khel ber tur chu ni don ta Bible chang chiar phot ka duwa pathian thu Hebrai buk som chang som ni pali a pathian thu poimo tak mai injia ka hi chiar ka duwa kan chiar ngal ange tin mangai le thil thatia in chok tho turin in ngai tu tonang u then khati dan anga kanin khom te ban san lova kan in khom te ban san lovin in fui ton zok angu ni chu alo hnai tel tela in hriatin in fui ton nasale zol sawra utiani hetilai Bible chang hian atum bera chu mangai na le thil thatia in chok tho toni in motivating mo tin adot le chuan enge aron soi kan ti chuan in khom te ban san lovin atia tin adang le a chuan ni hi akiam tel ni nu ngalo thleng to ti kan hriatin nasale zolin kanin fui ton turani ti kha kan hmutani hun nu lama chuan kan cheng to ni ti hi achiang em mai ni chu ti lai kara chun mi tam takin in khom te thala in khom te a that lo zia te kan han soi piap thina adikang ei bar zona konga tanga soi chuan adik te po adikang chu ti rual chuan cholni a na hi chuan ani lo vek pon thalai te na kanin mu khom thalai Kohran thalai ten kanin khom ang chi cholkar khada voi khat ang chi ate chuan kan telmi alo ni chon kan thlarau nun kong hi angai to min karinga Mizoram a hian I thil dik chi alo hi kan soi thinin ka ria Kohran in mang thalai te nep zia le sual zia kan soi fodin ma se lo chik ve ma ula zel tang tam ber khu an Kohran thalai in mang to lo ani in mang ngai lo ani Mizoram ru ruan man reng hi lo chik ul an Kohran active taka in mang I mumia alawang chu tiang zel chuan thil sual ti na konga ke pen chak ang chi ho reng hi han en la an ma ni Kohran in mang tak I munga in ka ring lo ani anom ve pheu chawang chung heng sual na sang kalta te tu te kan chon biak in thleng ngai to lo le thleng phak to lo te ni ta ni chu wa chu Kohran lama hip let le hi Mizoram a sual na kan fight let na tan point apoi mo me mani ti hi kan hriat anga ni ole ei engengamo data then khate kan ron la khomit to te in kan soenga
hey Berna group tena David Kinamena hawan zirchena khanin Tleirawlte teenager kan ti zazela somli pare te hianin kartin pathian hena antong train anin hlanthina ni tian soya tin zazela somnga vel hianin an Kohhrana anin khom thina ni tian soya tin then khachuan heng Tleirawlama in mu khom nang chi Bible chir hote hemi thalai group 10 angchi anga ten antel ve thina ni tia Kohhrana trong trai na le in man nang hi atla niamani ti khata pokan chiang takina lang theita David Kinamena teuina anzirna hin Kohhrana la thalai ten ni ta chungmi te zinga po chon za zela somnga vel chau khan regular takin an trong trai a za zela somnga vel chi akha Kohhrana regular takin an telani ti kha kan mutani chuman jon khatlaya Berna group tena research an nei te tanga kan an mu chu Kohran a thleng to lo hi an tam em emani ti kan mu theini chuan kartina an Kohran try program mo an Kohran la in khom thin za zela somsari pare te khan an rin na lama la him to kin anin riani chumi omzia chu biak in thlena va in khoma Kohran la bel ta te hi kan rin na tan apoi mo zia kha katila khan kan mu thein arin omani tin Tleirawlte za zela somli panga te hian Kohran activity Kohran in program asem te an nuna an tharau chom tu bera an ngaya chuti rual chon za zela somni te khan an Bible share biakin an in khom na mo an activities an tel ni lo an Bible chang chiara kha an Bible chiara kha pathian an hnaina ni an ngai ve thunga chumi omzia chu Kohhrana activity sang kan na nei te hi Tleirawlte na an rin dalama thanlen na tan ala poi mo zia kha chiang takina mu the jo wang in khom te Kohhrana active te hi la soinep ngot the ani lo ti kha abikin rin dalama po ti kha chiang takina khre te mi tam tak chuan ka soi fo thin in rin na te Kohran te pathian ten da rang dei thina ma seng thili lak ran thei mi lo ani ifa ten Kohran an ngai nat lawa tharau lampa Kohran throi tu te an ngai nat to lo chuan ifa te tharau lam nu na ngai tu om to a Christian na khan an vuinga engti kai mo Kohran ta Kohran atang ni lawin pathian atang an la hladai to nani pathian mangai na te hi Kohran atangin zir chua tura pathian ina aduana nia chuwa chon heng Kohran kan an hlat san dei na hi apoi em ani chuwa chon nu le pathen ka chung Kohran throi tu te rel bor te an chiat na chung chang te soi bor an ching thin tin then ka chuan an loina Kohran ten rel bor mai thina kha apoi jian khalo an tu le an fa te kha tiang ti ching te khan tur an tu mol ani tin khremi lo ni tin then ka chuan social media Kohran that lo je te Kohran negative na te tarlan kan chak zek mai ni tarlan turte po tam ve bokang chuti rual chuan heng angji hian thalai te ra tha chua mi alo alo luak chu Kohran kha va fak angai chung lo ma se a chunga va oma va siam thatu tur kha kani tani chu tiang ni lo ral kha tanga a him china tanga Kohran le thalai pol te ke tpt kp ayf mo pyd sy te social de boy reng mai hian ra tha pakhat ma chu lo ti hi hriat angai ni chuti rual chu kan chak lo na te Kohran tang kan tlem to zia te ro chu kan soi fo angai thung si ani chu wang chuan in no pang te le Tleirawlte nu na hian Kohran le Kohhrana in man na hianin omzi an rin dalama omzi ne me mani ti hi hriat angai ni ole Kohran te hi engtin nge Tleirawlte le rol thar te thalai te chu Kohhrana kan hi plet le theang apoi mo ber chu hey sense of belonging an te chu mi omzi chu nei tu nia in hriat na an ti ani mi thiam te chuan hemi adolescence period kan ti hetilai rol thar kan rol ni chho puitlina tur kan han kong kan han zo chowa hian ka ami kan identity kan ti mo kan ni na te midang te kan in lei china te apoi mo me mani ani na ta ka chuan heng teenager kan ti kan Tleirawlte hi I Kohhrana doctrine te le hemi Bible thu inject tha tak ai chuan apoi mo ma sa jok chu mi hring te ne anwa in connect that kha apoi mo ma sa berani achan chu an ma ni ya khan hetilaya pathian thu omzia dik tak an hriat ma khan tu te mone na Kohhrana injom na ngel nge tak an lo nei to chuan an nu na kha khan omzia ne pathian thu an han lama an du lo zong an thlen an du lo an hriat te pathian thu rin hlel na han nei te por khan ang in lei china nge tak khan an mani sem tha thin ta ni chu wang chuan Kohran chunga khan nei tu ta ve ni an in hriat na kha kan tu nge ngai ni tin heng Tleirawlte hianin an hlut em mai chu engeni midang te na an thutluk na an siam sak fek ni lo an ma ni nge na thutluk na an nu na an siam ve kha
an ngai poi mo em mai ni tin environment hemi an ma ni ring hlel reng tu le question reng tu soi sel reng tu om na hmuna hian nuam an ti ngai lo ni chu ai chuan an ma ni khethiam tu le an ma ni question a an rina te wat judge fo tu ni lo khan lo kwa khom top tu itani ve tholom ti ang mi te kha an ngai na khati ang Kohran kha an ngai na thina ni tu wang chun alom hei tun la ya mi hei engani independent ministries kan than ti ho te hi anron bel phone na chan Tleirawlte an bel phone na chan khatiang huna khan anni ang khanan lo pom thin wang kha lo ni tin engamoni ti tur hei ibun tur ani hei I or tur ani hei iti tur ti lo tu ni ti reng na mun khachu an ngai na theilo kan khil tur ani thil tha chu ma se athoka phita ti su ti ro ti reng na mun Tleirawlte an ngai na theilo tlat ani chu wang chuan in lei china ngel nget an nei lo na hmuna chuan Iso Krista kha mangai eng ang ma sela Kohran tangin an bo dei thinani chu wang chuanin poimo pakhata chuan engtin nge Kohran kan kolet le theng kan ti a thil chiang tak mai chu a Pew Research tena anzir chena tang chuan Tleirol biak in a regular taka in khom thin te hi an nu le an pa te hi Kohrana la in khom ngani regular taka la in khom an ni thinani Tleirol regular taka biak in a in khom za zela somriat parete an nu le an pa te Kohrana an active biak in a an in khom thani chuan an nu le pa an in khom that lo si lo chuan Tleirol te hi beisei thuya har khop mai chiang takin Pew Research ten anon mo chu wang in chung hi apoi mo em mai ni chu in chunga en ton tur an nei kha ngai ta ni tin Tleirol kan ti ten enge Kohran tanga an beisei enge mu an du thin ti la hi apoi mo em mai boka chu wa thalai ten an ngai hlut an value chu pathian na in zom na le amma chi bai buk na dikhani ta ni heta ta khian hei le khabu karon da chok lawa Fuller University tena hemi Kohran thanlen dalam le thalai ten kolna tu chung changa an le khabu siam ngani growing young ti le khabu hi ka cher chumi chon research base an ji ani chumi an thil mu chu chu entertainment ringota kan ma chuan kan ti sual fo thina Tleirawlte le thalai ten an du ber chu thlarau lam thil ti ni tani chuan chon Mizoram Kohran thalai rang te kan tal boi na le thalai ten an duang an hmulo fo na chan chu entertainment zozan in maksak zan ti te group night te kan hantia khata khan enge kan fiam thu le music eng mo kan han cho pola kan nui hlua heta in khelte futsal basketball volleyball te kan tia khang ho kha engma kha soisel ka vani em chong lo chu ti rual chuan kha kan tui pui ber tur ani lo chu ai chuan thlarau lam thil kha kan tui pui nge tur chu chuan enge connection with God pathian na in zom na kha apoi mo em ta tin pathian chi bai buk na dik tak in khom na hetila I tu te mo choi moi na le tu te mo anin show off na mun ni lo khan thinung le ti tak cha pathian biak na mun nian riat mun kha nuaman ti an value an ngai hlu ani tin an rin na ang vashia thiam puya vasoi pui du khan mamo thina ni chu enge engtinge kan ti chuan then khachu tinge kan tiang rin na lama rin hlel ten lo nei ta ni kha ang chi khamo hau mia lo tur rin na lama rin hlel ten lo nei ta hau mia lo tur khati zong khan ngai to su ti mia lo tur chu ai chuan ani mo a om kho mai tiang I thlir na hi a om lu tu ko nia amar chu Bible he ti hian a zirtira Bible hi kan ring ani chon he ti zong hian ti kha tha zoka tin ke ma ni ngai dan ring ta wachan hi base tur mu mal om silo chon om je nei lo tin Bible mo ani lo vek pon an ngai san zong tak te thu soyemo mangten ani lo pon science manga reason mo om je nei a reason puite po kha a tra em thin ani tin adang le a chuan an thian te ne na anin kom ngei na mun an thian ten om ve na mun hi nuam an ti thina chu wang chuanin Kohran Tleirawlte rol tharte an ron hlat phone a then chu pon lama an thian te hip na kha an at jong wang tani chu wang chon Kohran chunga ron kir le se hip le tur kan du chon Kohran chunga thian kan siam saka ngai heta ta khian poimo ta chu spiritual mentor tur hi buat sai saka tha enge spiritual mentor kan ti chuan tharau lama an ma ni kai hroi tu tur heta Kohran upa an nei ai u de ni lo an kumrual pui an kom ngei ve thei tur te ne na hetilaya in zom na siam saka khatianga va mentor tur tlema fel fai deu zog le
in zoom tha jok deuh te Kohhrana active jok ten en khan khatianga in lei china siam sa kha tha em mai ni tin Tleirawlte tha te ngai san ber chumo an mani motivate hi ni va encourage va cho phur puya an mani va inspire ngai tu chianga heti zo ngai tu wa kai ruai kha an du em mai ni ani na taka chuan ani huna hi chuan doctrine thuk tak an la ngai tu phak lo heti lai ka pathian thuril pui pui khan la ngai tu phak lo chu ai chuan thu mol te mang an mani va motivate va inspire kha apoi mo em ta ni chu wang chuanin mi tam takin tun lai heng motivational speech ang chi kan ti ang chi type te inspirational speech te soi sel ngot an ching thin heng hawi soi sel ngot thei big lo achan chu heng ang ho hian anuna na sat takin thu soi thin abik takin Kohhran chong khatiang lam hoi program kha kan siam sat apoi mo mani ani le practical takin kan ti ngal thei tu Tleirawlte engte Kohhran lama kan Hnaih theiang kan ti chuan apoi mo ber chu in lei china siam sakini Tleirawlte teenager kan ti te hian I mi tena an va recognize vena an va riat vena an va hlut vena mun kan nuam ti thina ni tu mana hlut lo nian khre chu khalai mun kan nuam ti a hrim hrimin mi hring hian min hlut lo chu nuam kan ti lo reng chu wang chon an hlu ni ti hril fo tuan ma mo atin an hlut je kha atak tak an lan ti rangai ni hey Kohhran thalai program midang te nena in lei china siam thei turang chi anga hi hianin anrin na lama na satkina ti chakani ti ani na china ka soyang khan Mizorama chuan Kohhran lian tak tak te kan oma Kohhran te kan lian em ni ta chon ho in lim takin kan tia kan in khom teu tewa kon angani in khom pui lian te kan ne ya group meet te kan ne bial te in khom pui kan tama kan ngai thar ngot mai ni ma se khatiang khan Tleirawlte kha a hi ber lo ni ho heti la ya angani kan ti ang mi pui te ne na tam theng berati lam kha ai chuan heti la ya om zenei taka an thalai puite nena in lei china siam then tur program ang chi kha apoi mo masa perani chu wan jom abikin puitling ten kan ti tur zo kha chu thalai te va lecture ai chuan ngai thak atra an thil soi ang khalo ngai thak ve photin thil soi du thei turin boro kan siam ngai ni tin heti lai poi mo ta chu khati ang tur an mani an in kom thei tur chon an za zum dan te ang lo ta a group te small group kan ti kan uar tur ani khata khanin china ka soi du chu Mizorama chuan in khom puya sang tel sing tel kan ngai tha kan in soi por ma se heti reng lai hen kan bel mong kha pop na se American thalai te kan chan hiau ma kan thalai ten Kohhran nai an tum to lo khatiang ang no phui thei tur chuan group te nau jok kan siam ngai athen chu Kohhran ni kan len lu tu wan group khat po kan tam lu tuk thina khati ang chi group te na wang kan in then soma khati ang group te na manga sharing hun te bible share hun te khati ang program kha kan siam ta mangai mitam taktin abigin Kohhran te zo ka omte po in chuan lam kan Kohhran kan te lu ka ti reng su Kohhran te po le in en kola nuama Kohhran te po le sharing anuama an tam lu tuk chuan Tleirawlte hian nuam an ti lawa tin an in express vengam lo an mani ngai dan dik takha an soi chuak vengam lo thini khatianga ta khan an mani kumrual pui an kom ngai tenena group siam saka khatiang khan kai khroina mumal tak noi sharing hunte an testimony an soi hunte an ril ru an soi hunte rin nalama an rin lel an soi chua hunte atul chon an Kohhranu pan ngei jong te pokha khalai mun han varel ve bor ro se an pastor an ngei jong te varel ve bor ro an ril ru kha an ti chu angai varel pui va saiftel pui lam ni rawin mo an ril ru dik tak an soi chu avengam ngai khati ang mun tur kha Kohhran te hian kan ngei tu sak angai ni tin Tleirawlte Kohhran lama hiblet le thei tur chon an ni tinuna Kohhran kha apoi mo an ni ti kha kan minangai ngatinge Tleirawlte an Kohhran an hlatsan an ni tinuna pui mo to lo relevant to lo an ngai thinani chuta tak chuan tu lai Kohhran te na kan address ngei tu chu enge kan ti chuan tu lai thalai te boina thu mental health le relationship le identity hemi pathum hi kan da poi mo tu ni kan soinon le yang mental health rilu risel na lam anxiety kan ti te depression kan ti ang chi panic attack mo khatiang chi thil sang rilu risel na lam chi khatiang anga kha bigin rong bol tu de kan in share za wangai helama hian Tleirawlte le thalai ten mental health lama problem an nei na sal tu khar sana an nei na sal tuk khatiang lama khan Kohhrana hroi tu te phei chu kan in share za win thuron pek tur kan nei ve ngei tur ani kan ngai tha thiang lo
depression chu sual wang ten tiringot ange khatiang ti kha chemo Tleirawlte nenga tan man ngai lowang chu sual wang ani mi lo ti kha an Google thei ton AI thei ton revek chu wang chuan khatiang huna khan om zene zirtina kan pek angaya tin in lei china lama thuron kan pek thei angai an thian kom turte an ngai zong turte po athei chuan Kohhrana thalai hroi tu te hi chu matchmaking mo midang te anin kop theina turata na achetua kan tran te po thakop mai ni tin an ma ni ni na an identity ya khan an confuse mo ti ka soi photo thin ga chu wan helam hi kan ngai to Krista an ni na Kohhrana an ni na chung kwa an vani na an identity ka kan va hriat fiatir kha ngai ni tin an ni tin nuna kan address ngai em mai lai chu Kohhrana kan address ngai em chu school lama rilu khana an nei te an ezona konga engte kan kai hroyang ti te tin social media an thil ton rang te pokha kan va address sak ve ngai ni chu wang chuan apoimo em mai chu zona an zo ngam theina tur boruak kan siam angai ni zona an zo ngam lo na mun chu nuam an ti to lo ni tin apoin dang le chuan participate ve tur tel ve tur in kan som tur ani a khatiang mun kha kan siam sak tur ani thalai te hian an ma ni an participate ve na lo chu nuam an tingai lo thlir tu ringot ni nuam an ti to lo a big takin millennial sau huna tang khar in tran cho gen y kan ti horen chuan gen z a aron nasalea generation alpha kan ti ho phei chumo tun ma chuan kan school in kan lai chun nu le pa te khan zai thein ome man ti khan pharan om mang me lo to tlom nga ya house leader te po kan zai chu angai chang te thin ma se tu lai chun a bikin Tleirol ho te no pang ho bula zai the ne te la han ti te u par show mang lam dui no men par show mang te participate ven tu lai thang thar chuan chu wang chuan an participate the na tur mun kan siam sak khangai ta ni tin khatianga ta khan poimo ta chu small group a poimo tak na chu small group ba chu am participate ve thei tanam tang tu aten tang theya tin project te an siam ve the an thian ho khan komin kan project a chon so te lai Peter omso kumin chung na chu kan lunch ei tur cheng som kan da theunga cheng za theuin kartin cheng zain kan va pui teng ti kha tiang project te khan siam sa no man ti em me do na ni tin khata ta khan chanvo an ma ni kumil tok kan pek ve thiam kha apoi mo em ani tin an contribution pek ve an involve ve na kha kan lom thiam tur ani thil ho de uponi me them an ma se kan lom thiam tur an ngot me ni hemi jitnax.org khanin research an kha kan ena teenager kan ti Tleirol za zela somsari pariat te hi youth ministries kan ti thalai te rongbon he youth ministries sa an vatel ve hian kha khan an rin na khan rin na chak zo ka pe ni ti kan hmuni chu wang chon thalai rongbona tel ve theina program kha Kohhrana kan hi plate le don chu kan siam nge ngai ni tin an thlir nei kan za sak angai bokani nachin ka soita kan khan thlir na sang an yang hey tunlai khovela phei chuanin pathian omlo rin chungchang ringot te tin Kohhran di na chungchang te pathian siam kan em ni lo em ti chungchang a te po question an nga lu tuk khatiang a khan mol dewin bung dewin bul dewin lo chang su tin stage a in lon chang hian in rin ang ring velo 80s kan ti te Gnostic kan ti ang chi te toilet patil LGBT kan ti ang chi te hi deu so deu hian ti su khatiang ang chi che khachumo tun lai Tleirol ten an ngai sang to lo chu ai chuan adik lo ni ti soi reng tho chung sia manga ina nena en tu te khan du ni an I chu 80s su chu ti khati tia varel vak vai te an ngai sang la mol bet but mai an ti da yang che chu wang chuan an rin na hi kan za sak turani eng vai nge bible hi kan rin bible eng tinge pathian thok khumani ti te poka zona nei ni khateng kha inspiration pathian thok khumani chungchang te po kan va address tel ve angai ni tu wang chuan ka soirei ta de uleka nakina apa dang te poka lan soenga Tleirol ten Kohhran mangai thei don chuan nei tu ni na belonging sense of belonging kha an nei ve anga ya tin anrin na le anthurin an doctrine te ka tunlai khovela po ala tangkai reng ala relevant reng ti kha an hriat anga ya tin Kohhran chunga chanvo nei ve turin kan engage reng turani ya tin anril ruwa zona omte kan za sak turani ya khatiang an phor kha kan phal sak turani
an phora wang khan an sual ta ni lo an phor lo phei chuan an ring ani tin khelo kha an har sana kha engting iwa jin fel pui theng chu wang chuan an har sana te an soi chu angam an rin lo zong te an soi chu angam kha atha khatiang ni khan kan wa jin fel pui thei thin ni chu wang chuan Kohhrana te hi a lo te ila Kohhrana te hian Tleirawlte kan hmai Kohhrana om chho se kan du tak zeta tuna boina kan to me ka hi chin fel kan du chuan khang ka soi tak sang thikak Kohhrana te hianin kan ngai ven atul em mai ni ani lo chuan kan Tleirawlte hi America ram chau ani to lo Europe chau ani to lo developed countries a chau ani to lo Mizoram chunga Mizoram nge ya Kohhrana thalaya active an claim lutuk to in Kohhrana kha in tama alang lo mai ni kha hanzo te in thalai hroi tu te kha engza nge thalai in khom engza nge engza person nge telti te hanzo te atlem je chumo I oi lawang ke po at taka ka mu ma ka chun ka oi thei lo le reng ma se ka mu nge ni chu ba ka ve em a chung tur chuan tuna thalai te ai po poi mo jok chu no pangte athan kan la nga ma se an ril ru kalbo hun lai ta chu Tleirol an ni lai kum som pani som pathum teenage an ron lu chawa som pasari som pariat som pakwa an ni chau thleng chau kum som ni ani vel thleng khan poimo em mai ni chu wang chuan tuntuma ka podcast silo ngai thatu te kha Tleirol thalai ini chuan Kohhrana kirle la Kohhrana chunga community kan ti teng kha Kohhrana chunga khan ilen na tur muna om kirle ro ani lo chun irin na kha arang telang asang tel te Kohhrana kha irin hlel chau chuan sang atopa chuan pathian hian ren iper hladai maya tin Tleirawlte u zo na zot ngam ro u iril ru dikta kha phor ngam ro iril ru I zolo I upreng khan I har sana kan khelo lom tin adang le a chuan Kohhrana active takin telvero in Kohhrana thalai program a khan telvero ka choinon le tiang ka thulo ngai thatu te hi Tleirol le thalai ni chuan Kohhrana kir le la iril roi rin le la ta zo na zot ngam la ma se Kohhrana chunga hian thalai program ate active ro in chir ngai lo nu le pa emo Kohhrana hroi tu ka thungai thlainom chuan Tleirawlte le Kohhrana in kara leilon lei do zom tu niang che barriers bangsiam tu ni su in thiam vek ka thil soi tak tang khan anin kara lei do zom tu ni ro bridge ni ro bang ni su tin Tleirawlte le thalai ten nei tu ani ve tin in hriat theinan khatiang lam hoi program kha siamang che tin Kohhrana hi hriom taka hun kan hmana tur ni lawin hmangai taka in kwa khom chung ku an ni ti hi Tleirolten an hriat nge ngai chu tur chuan Kohhrana khatiang boro kha siam tu mang che ole soitura tam khop mai ma se kan din mun kan pom nga mangaya Mizorama Kohhrana te po Tleirawlte a kan tlanhiam ti kan pomangai an rina an tlanhiam ti kan pomangai chumi tura tan jon strict vaklam ai khan nachana ka soi tak rang Kohhrana an telvet ta an active fa zona an zo ngama khang ang chana that tak kan ne ngaya kan rin ang ring velote vadeu so nang boro kan nei athiang lawa atopera chon Kohhrana chungi mangai na Kohhrana chung kwa in mangai tak ang kan ni turani ti lai hi ho I choi nung thar le teng u pathian in mal som vek chero se amen